khomu choi f vanlal zona tunma atangin khomu choi hi thunthua tepo kan mu zeu zewa kan pi le pu te atanga kan rama thil thleng zeu zeu ania ma se atlang puin khomu choi ho hin no pang emo tarimo mi angvak lo emo an ni tlang puya mi pa ngai le pui tling pa nga ya choi hi soiturawang khop mai khomu hi ram hoi chi khat mishing shuai bo thin ania tunma in khomu taka hi mu soi anom ngai meu lo kum sang ni som le sang ni som pakhat bor khan aizol lama po midum palian kha alarin Facebook lama po CPCR report lama chuan thom an nei len fu khamo kum sang ni pakwa hun taka hrechiang talo a khan tar po khwa chung ko pakhat rol thong ate chung chulawa an fea an fapa kumriat mi vel chu an shwai veya maktak main an fapa chuan thlolaya thingluang le azar tangte takte te chu azo zai zaya ni dang anglo takina har ema mishing chevel po anglo khopin thingluanga te chuan atlan zoi zoya achung te po chuan mak an ti hle ani lailama chuan an hota a an fapa le athian pa chu sawa ve pa in an chung te hnunga chuan an kalfal dewa athian pa sawa pe lai chuan kongpuya chuan alo oma athian pa chuan voi ni vel ate thoma sia abak chu are maka a han awa engma sia zui tura talawa akal sana ni ringin in lama chuan a ho ve ta a ma se a ho tabuk si lawa ti chuan khotlangin an zong ta a an mu tak si lo awangin an khoshen om khoshi ai thur sau chong tui le cheu hlun na thial thlengin an ram fanin an fang dip depa ma se tun thlengin hu ani talo kum sang ni som aloin hera maktak main thingsai nau pang pakhat chuan amumanga ama le ahmel po ala hriat ngai lo nau pang chu ramhoi palian puin ram hnuaya a hruai lai chu a hmutatlat maya ahmel vela soidana tang chuan tar pho nau pang chia chia kha ania ahmel vela soidana tang chuan tar pho nau pang chia chia kha ania ahmuna mun ma vel chu an zong le ta a anu ma chu alo om ngeya ma se alo suan man ani yang chu ama chu an hmutalawa chutia amumanga hmu nu lok chuan chu naupang le athian pa chu khodaya thangen turin an kala an bul loka chuan palian pui dum ren run chemsei zet keng chu aloding reng maya chu pa chuan anau pangzo kumriat mi vel chu akaya a upazok hne na chuan min lo zui hlek suang che atia ma se he naupang hi a huai sen khop maya thian te kal san ngot chu adu azong lowa azui ve tatlata paliana chuan ho tura ati pon a khodu talawa an pani chuan a hruai vele ta ani no pangan bo thu an hriat vele an zong ta ngala an hu mai lo awangin khotlangin an zong le tamup mupa thennom khwa bolpui chiarhlun khori tarpho le khothen khat ho chuan an zong le ta chiama ma se an hmutalo ani ahnu ninga bor vela chuan chim tuipuya ria kho chuan chung no pong pahnih chu an lo hmuta hlowa an hruai ho ta nge a mi panau pang soidan nge in tar lang ila khadia ka zui ve tlat nu khan kan pahnih chuan min hruai ta a thing chunga te kalin kan kal chak em a ram hnuaya wakwalin khwa chu alo thim ta a khothim hnuaya chuan kham sang tak taka te kan lona an lona kha ma soi hi mishing pa ngai tan chuan lona chi ani lo sim shime anti atuka chuan tuipui kam vela chuan kan kal le a tuipui aria kho po kan mu veka an bula te chuan kan kala ma se an mani chuan min mu ve theilo ani yang min mu om poinan om lo min soi tu pa chu arim che em a vai khat chu tuipui kama kan nom lai chuan kan chau boka kan mu hila chuti lai tak chuan tuipui aria kho chuan min lo hmut hlowa an buka chuan min hruaya chote min nei tira kan nom dan te chu kan min zota chutia an kianga kan nom ta chu kan thla mong ta khop mai an ni ho chuan kan thlang loka khuan len khang kan zara tikhan lo omula kan zu sut lok anga kan hruai ho ang chu ti in min kalsan le taria kan pani chau chuan buka chuan kan lo oma an liam fel chia ti chuan paliana chu alo kal le a min hruai lui le ta a kan tan ngial po in kan hne si lawa athin la chu arim hle le ngala
heti lai hian khua atlai hle to a ti chuan ramhnuai lama buk chuan kan kal le ta a ramhnuai pilril taka kan chol lai chuan khua athim to a paliana chuan min kalsan taria chu vele kanau chu ka yin thim zinga chuan tuipui lam nia karin na lama chuan khatlan chiat pui ta chiama atopa chuan tuipui kam chu kan chuak ta hlola buk eng kan hmu chuan chulam chu kan pana kan pole theita a anni chuan min hruai hota ani ti eng khomu choi ho le ta hi andam chuak du lo viawa tin adam chuak te po andam lo vaka an tong thei lo hlen emo an a hlen du khop maya heng nau pangpo hi an khwa an thlen vele enge mo chen chu an boi ta hle a an ina chuan an ria puya chu ti chung chuan amu amang lama chuan paliana chuan ati boi fowa ruai le nge a tum thu po a soi thin ani ma se a thlen tira tang chuan ko hran sang sang le pastor hovin an tong trai tangat ngata pathianin an tong trai na changin midum paliana thompo a re ve ta a naw pangpo chu an tha chuak chho ve le ta ani chial pari khumu in a choi Mizoram chimtop lam khopakat munzo khwa a hian pusang khu pa hi an chung te tlo in azina athil ton ama soidan tar lang le lok tiang katlang wal thachak lai ania chapchar olen lai ani boka kapu kapapa te khwa munzawa kan pa in ran ngote wa melve tiang ti in kawazin ve a khuan te vi ka kakal chung poin a lo la hle mai le ngala behliang mum hun vela chuan khodai chu ka thleng thei ora meizuk te siamin khiang hlim hnuaya ka han chol thlan dai veng veng phota khua a hnai tabuka man hmo vak lovin zial chu kapaka upain khiang hlim le nu thloi tang nem an lo ti ang mai hian ka nuam song songa chem dam thli in min lo chem buk nen boruak sahul po anuam ta fu mai renga chutia ka chol hnuwa kal le ka tum mek lai chuan ni chu suk chen zetin a herboi to a ka in a fil mek lai chuan ka chhak deuh tlang pang korwama chuan meiche aw rol hi ka heta tlat maya ka beng cheri ani ringin ka han ngai thla chiang dewa ma se thom chu are ta deya a ka beng cheri mai ani ange ti in kholam chu ka pan san ta ani kapu te chung nen chuan thangkhat lian set kanin hmuto lo buk nen kanin ngain min lo lom thiam khop maya arpui tuilai min tal hlo maya chu ei lai te chuan kan chung ko chanchin te min zotin kan ti siam siama chu ti lai chuan tlang au lo awin trial pari bo thu chu lo awin khai lo ngai tharu khai voin tlaya tang khan trial pari omna chin siat anilawa azong turin zanri ai khama mi pa ral kai chin to phot chu apa chuakin pusat zawate in kota in nga khom vek tur aniang ti in tlanga wauri ka hriat chuan voin tlaya khodai ko ruama meiche orol ka hriat kha ka beng thla mai ni lovin atak ngei ani ka ring het tabura kapu chuan cho thial cha chung chuan trial pari chu mi angzan lo ni in apa ramhu ngan khochak lam fungka atanga tunma kum somve liam ta a munzawa alo pem thlak puita ani thute asoya asoi zel danin trial pari hian chanchin dang dai tak alo nei reng maila taka tunma chuan khochiar nula mel thale fel tia tlang thana polar hat tham ani ome khwal khwa atangpon ama rim tur le mu chak shim shima fungka a zinte po an kat ve noka nam somin an rim zan po a fave an ti hial ani chu tiang khopa lo leng siali fungka awang khomoi tu ti hiala an soi chu apar moi thlia tuma tlangwal ke in ti tam tak zinga hal khatlangwal pakhat hian arim ngur hle maya chu ti lai in trial pari la chuan an khotlangwal zinga mel du alo nei to sia halkha tlangwal be dong thinrim chuan phungki hne na kalin adoi a tir ta ni in an soi kan peng thui ta kan soi la ya lut le nga lang cho chu ka ei sok soka ka kham ve le ka pu silai chu pu chuakin in nga khom na lampo pan lovin ka o hriat na lam chu ka pan ta nga la chu lai ko rom chu tun ma tanga an reserve ani boka rampui ramchang thel hun mai fa thil thingsia le khiang thing din thel sung na ram ania an hnuai chu a thel hun veka ka si det kan chu a thaboka harsalo takin tlang pang kor ruam chu ka fang zung thaya tlang rei nuam tak chu kalon chuaka
chhuat chhawng zawnga tlang thut munin khawh zui chu zawh thla zelin luite kawr ruam chu ka pawh thla a thlamang lai alo ni bawk nen a thim hle mai a ka si det kenin a chhun phak chin chu ka hmu thei chin a ni mai a ram fan ngai lo na alo ni bawk nen a ram bowin ka bo chu ani chhap tawh mai luite ruam chu ka zawh ta zela chuti lai chuan ral hla fe au thawm ka hre ve ve ya kan thian zong ve dang te an ni ti hei rual lovin ka hre thiam thuaya luite kor chu ka zawh zela nu ma awang hle maya kora tang chuan veilama pengin ramrai dup chu ka fangkuala ramar le vasidria kabul hnaya tanga an thlo chhuwa phur ri te chuan min ti phu teu thin khop mai chimbuk tui bir te chu ariang tak ku ka chimbuk tui bir te chu ariang tak ku ka sapui thom niom tak chu sir loka alo ri ve chen bok nen zepna ka chuan ka zak ve trep ani zak mo tak po ni ma ila chu zan chu ram hnuaya chuan ka vak zan khua a atu khua alo wara ram chin chu ka han thlir kwala ka kalna lai omang chu ka rin chui zon thei fun na chu aram chin ero ka bel lo hle mai chu fun lo ka ni awangin chomhalam chau zon lea ka hmu lo fo chuan kirsan mai ka tumril ruto ani zia zuwa ka cholnu chuan rampil ril lampan chuan ka han arko chhuale topa thui fe ka kalnu chuan hling hnok zinga puan them ka char nol maya trial pari thom no enge molai hlingin akai thler ngei ani karinga ka tha som kho min karin na lama chuan ka kalta sau sawa luite dang ka thleng lea ka zole deu hnu chuan lungchunga chuan nu thar tak mihring ran hnu hu hliam chu ka hmutamaya phim khurang reng takin hnu chu ka chui zela a chak lok puka chuan ka chui luta ka hanen chian nak chuan trial pari nge mai chu alo mu be ma a khur hlok hlok rewa asam te chu a hnok nia ya ka khongai hle mai puan rin ken chu ka sin tira engma ai tur han pek tur ka nei bik si lawa na thial na rim chang chu hlepin ka han khora luite tui chu thalin ka han tola a in khal khala amit meng dawa riai po alo zia ta dewa chulai hmuna omreng chu ti salo ani awangin ka po bahlata ka kalpui ta a karil alo tram ve ta bok nen kal chakla chu har na samai sia ka chola ka kal lea tiang reng renga kan nom hnu chuan ngokar chu a thim le tran ta der maya mun rem deuh laia chuan ka thut rem tira ka han chol chu ka lo chaw ngang ni tur ani ka lo chhing se ka trong thom ka hria chuan min thong har zoka trial pari zong tu te thom ni nge ya ka hriat awangin ka han ku ka tha deuh fe atang chuan min lo chhon thuaya ti chuan kanin san chuak thei ta hram ani ti en min sila trial pari hi an khua kan lu pui atang hian a buai ta waka hlo naiin a khur hlok hloka khuma tang te chuan an in vorle ang dora kar khat chung zet chu tianga a om hnu chuan thua ram hnuaya kalbowa tum fawa ompui tu nei reng angai an ti reipo damlovin mi khongai thak a hun laia nula hmel tha chung chuang chu a parvul ve don lai takin doi at ania a hun laia nula hmel tha chung chuang chu a parvul ve don lai takin doi at ania chu tianga ngei sak a to hnuwa khom choi le soi sakin anun chu a thla liam ta ani tup tu